Thuron siar tur hi baby mit ma sanga changa thil nia kan shiat ni si lote a chen hi chu tun lai thil deuh te po omang kan fa te en kol chung changa nia kan lo shiat tlat chin chen khap te ani lo si dan te karon tar lang don ani soi chan don ni la khongain min lo like sak kep o pakhat na chuan no te kal le chong thei ma te hi an rual pui te zinga an fing bik an te chin no pang kal le chong thei ma te hi an rual pui te zinga chuan chong te enge mo chen chu an lo man chak bik ani pon kal le chong thei har te khan an tluk lo chho zel don ti na ani chuang lova sap hovin early age anti antet zual deuh lai a nufum deuh te po in an pian kena diklo do bik nei enkol bik ngai ang chi te an ni lem lo chuan an pui tlin hma in le pel na hun tam tak ala uma a thei bik chho zel don ti lam a shin lem lo no te kal le chong thei hma te kha chu nakina po top students an lani don ti na an ni lem lo ani chu pahni na no te mutui lai kai har lo tur ani an ti a no sen piang hlim te hi mutu vak lo chi zom tho ma se an mu chwa chwa tlang puya tui taka an mu hil sak sak han mu te hi anwam veng veng the chu wang te po chu anianga no sen mutui lai kai har lo tur an lo ti chin ni tin an mu chat lo zui lo wang te po ani thei bokang chu amai ro chu no sen piang hlim te hi an pumpui la te ema nu te tui an par pui thei zat po an pian hlim phei chuan tlem te ani ma se that taka an lo than thei nan tu te an nek tamanga ya pek zin an ngai hle ani an lo mu hil chuwa chu ani pon an har hun nga kher lovin dar kar ni tana chuan kai hara tu te pek nge nge jok turani nu te an nek that lo chuan no te an eng du'a an thrisel na lama har satna an nei pha thei jok ani an piana changa kar nga atanga kar ruk thlen chu dar kar ni emo dar kar thum dana chuan nu te pek nge nge tur tle ma an lo lei kan dewa an nu te nek zin jong in kar kha ajaw ve shet shet don ani pathum na po hi mutlam bok ani a no te chhun mutir hi apoi mo lem lo achul lem love an lo tia he hi achan pakhat chu zana no te an mut that lo an hlau wang ani ma se no te chhun mutir hi apoi mo em ani an mut that chuan ma an lo son ve bek bek na tur atana an zir tur te kha that takin an lo zir thei do na an ril ru ngai to na alo fi ma control te an lo ol sampha china an zan mut thlengin an mut tui pha jok don ani mutmu an mu that lo chuan no te kha an lo chawa an thin rim ol sama an tlei lovin no te sual enkol har sat tak an lo ni pha jok thin ani puitling lungfing jok po kan chau chuan thin te achia du em hi kumthum an ni thlengin chhun muthi apoi mo a midang zinga an oma an nung changte ahunga rilru taksa than that tak an nei theinan le zan tui taka an muthil siai theinan chhun lama hadam taka an mamo ang tok mut an mu angai ani ino te kha dar kar nga dana tal amuta that taka amut apoi mo em ani palina no te thil khal toys azirin no te te hi an fingin an fing lo thei an lo ti a he hi adik pum hlum lo ani kan no te te kan enkol dan interaction kan nei pui dan zir jok ani chhut tirin an khal tur blocks rem chi te pe ila ngai saklem lovila lekhabu thatak tak te chopila an fin na tur atan apui lawani ma se kan biak lum lam dan te an toys te po khal puin kom ta ila han soi pui velila khang khan an thluak soi zoya puin shiat na fin na konga ma ason tir jok don ani no te la tong thei manglo te po tong pa ngaya kan ti pui tam te khan chonga te po an changkang chak bi kani toys an khal te po in chhut puila i block ken chu asenelo ashingkha
ate zo kani mo heta a eng te nen hian rem hola ti te in han be som vel la I o te po han ti ring dewin thuk nei deuh te khan phur mel tak khan han be vel la toy spek topa kalsan top ai chuan a thluak development da nasa takin puidon ani pangana no te thutir vak vak lo tur an zanga kul du a zuan tir na sat chu an bop akwal du an ti a no te thu thei tir te thu tam tir hian poina anei lem lova an zanga kul pha lo ama ero chu an lo la thut nge lo awangin an tlu tep china an tluk zonga an in so nat a hlau oma chu ero chu vengun an langai em ani tin an zakavona han zuan tir te po hi apoi lovin an taksa ru le ti sholte ati chak zoka an bulvela thil ban le khoi thiam tur khan mason na athen zoka vor vak vak te ero ti lo turani parukna nasataka an cha chuan thil diklo a om ti na kan ti china kan boy pha em chin no te no sen te chuak ema an han tra vak vak hi chuan amang an thlak du hle a ril ruwa doctor te an lang ngal wai mai chin ma se kan poma kan han oi dera beng thekin chuta an ban ve mai theya an tlei mai chuan har satna an nei lem lo ti na ani ama ero chu kan han pom kana kan thiam anga kan han oi vel pu a kan beng dai zo lawa darkar khat zet te tianga an cha vak vak chuan doctor panvat na chang shiat a tha ani no te hi chap vak vak chi hi an om ve boka khovel boruak an rom tem chan ve chawa an che vel boruak wang khan sap chuan fasi an tia he hi relax le thei lovin thil kan hel hola kan om dan ang deuh khan an lo om ve china an pian hlima tanga kar thuma tanga kar ruk thleng hi chu ni khata tar kar thum kar khata ni thum chung le thakhat chungin kar thum chung cho ruala chap char ang velan nia an chap na zonga khan na an nei ani lem lawani kan thlem ban theya kan pom le oi vel tia ha dam taka an om thei chuan na ni lovin ngai sak vel te an lo ma mo jok ti na ani pasari na no te an tra laya lak vat ngai sak vat chuan an swal du an tia tianga soi hi a om chin ma se ani lo no te dot swal hi kan hlau em china kan no te hi kan mangai zia kan duat zia kan hmu tir zok turani kan bula khan an thamwang turani don longi tin poimo em pakhat chu vaccine te kan la china injection te kan no te ten an ma chon chang a oma nu chen khat chuan kapom ngam lo ka khongai te kan tia nurse te midang kuta te kan no te kha kan hlan chong fo injection hi puitling tan po azam oma a then phei chu anave hle bok na an tuara an thlaphan mang an lai ber khan enga tinge kan phatsan an chapa an tala nget takin kan wananga trongkam dam takin kan lo hnemang poite an zo tre panya dam te kan lo ti anga an thlaphang kha kan lo hnem nge jok turani kan mang an em lain kan pasal ti emo kan chung ten min hoi san dia mai sela a she om le zwal dan tur zia mai chu pariat na baby walker man hian no te an kal thei ma an ti bok thin adik lem lo mithiam chen khatin an zir chwa chu no te walker mang ti a yin mang lo te hi an kal thei ma jok ti hi ani AAP American Academy Pediatrics te phei chuanin walker hi man lo tur ti in a that lo na te an lo tar lang boka pakhat na chuan an kal thei har pha an ti ni an ti shol te a chak tur angin a chak thei lo an tia pahni na chuan walker atanga tlak tluk swal te
thil poi thei an ban phak palte thup sa te tui sa te emo an lo khoi pal pha chin an ti ani pakwana an ha a tro chuan an khwa sik pha chin ti po hi adik lova haziaw kan tiang te tiza kan tiang te chuan an lo ong mai thei ma se khosik shitlang te luak te tiang kha chuan an om pha lo chu tianga an lo om chuan thil dang wang jok an theia an thil khal emo eite alo thiang hlim tok lova chu chuan har satna alo thlen jok ani theia atul chuan doctor te po kan ron jok turani somna note in tui an mamo an lo ti boka note tharuk noi lam te chu tui pek lo tur nu hnuте ne emo formula ne tan po an hnuте net kha atok achan chu an kal kha ala chak tok lova tui kan lo pek khan an electrolyte kha ati kholo thei zoka nu hnuте tuya khan an mamo ang chu a om fekani som pakhat na nau sen piang hlim seizong atang hian an puitlin huna an san tur le san lo tur a hriat thei an ti thin hring tunu le pa te san zongin a hring dik bera an ron tlei rol chua an san zong atangin a hriat thei bok no pan laya te ve takpo atlei rol emo rol thar alo ni a puberty period an ron thlena an chan o chuan an lo puitlin hun thlengin chan na hun an la nei zel dona an sang tlang puyani heng ka thoron chiar te hi mithiam te soya tanga karon lak chwa ani a kan experience atangin kan pom zong ani ve kher lo mai theya kan ngai dan te comment section lama kan lo soi bel ve don nia ka video atop thlenga min lo thlir saka wangin kalome min lo subscribe pa min lo share sak ve turin ka ngen chi a min subscribe sak tu te zong song chunga lom thu ka soye